Uirenu ka deng ziaktu Apuia Tochhawng. He video hi min lo like sak a, kan channel te min lo subscribe sak theih chuan kan lawm hle ang. Kohhran upa chhungkhua atanga seilian tet te atanga kohhran bel tlat mai ka ni a. Sunday Sikul exam na ah pawh full mark hmu zat zat thin ka ni a. Ka lo seilian a, KGP ka bel nghal chat a, group ah te thahnem ngai takin ka che thin. Ka nu leh pa hian sakhaw lamah hian min kaihruai nasa em em a, kan unauah hian suahsualna kawng zawh pawh an awm lo a, mite ngaih ah chuan chhungkaw entawn tlak tak kan ni. College ka rap chho a, BSc Chemistry ka zo a, tichuan ka nu damdawi zawrh chu puiin chhungkuaah thahnem ngai takin nitla van vuaiin hna ka thawk thin. Ka pa hi Mizorama doctor hmasa lo ni tawh a ni a, mite pan hlawh ber leh mi rinkai a tling pha ve a ni. KTP ah chuan a kul a tai a, ka inhman vang te pawh a ni ang. Reilo te ah OB ah ka lut thuai a, Finance Secretary ka ni thin a. Thian ka ngah a, mite ngaihah tlangval fel leh sakhaw mi ka lo nih avang te pawh a lo ni ang. Mi rin leh ngainat ka hlawh phian a, tichuan MSc chhunzawm leh turin Nehu Shillong ah Ka zir chhunzawm leh ta a, ram pawna ka awm meuh chuan lung a leng duh ngei mai. Zantin lehkha ka zir zawh hian hostel compound-ah khawhar takin ka tei rak rak thin. Thlasik a hnai a, vun a chat a, hmeichhe fel tih dan ang maiin lotion ka inhnawih hliau hliau reng mai a. Zankhat chu hostel tual zawl velah chuan ka tei vel a, zan a rei tawh hle mai a. Kan zirlaipui Mizo nula fel tak nia kan ngaih Remtei leh kan zirlaipui tho Assamese Khaswas Das hi kut insuih rial hian an lo kal dun rial rial a. Ka thin a so zak mai a, chutia hnam dang tlangvalin ka Mizopui nula a kai phar vel ka hmuh chuan ka thin a ti rim riau mai a. Remtei hi kan veng KGP ah pawh inhmang tak a ni nghe nghe a. Kei nen phei chuan innel tak kan ni a, a hmel a tha a, pian thiam tak leh vun nung sar mai a ni a. Ngaizawngtu tlangval tha pui pui a nei nuk reng a ni. Min hmuh hlauvin ka biru a, an lo kal hnai zel a, thla eng chuan chiang takin a chhun a, nawlh thingbuk hnuaiah chuan an ding chat a, ka awmna nen chuan inhnaih tak a ni nghe nghe. Tum tlat ila chuan ka ban pha ang. English in an inhmangaih thu an inhrilh tawn mial mial a. Remtei chuan a rai chuan a chan a chhiat zia tur thu a hrilh mawlh mawlh a. Dasa chuan a neih ngei tur thu a hrilh mawlh mawlh a. Chutah an infawp a, an inthlah a. Remtei chu a kal liam thleng chuan Dasa chuan a thlir liam a, chutah Happy Valley lam panin a haw ve ta a. Ka thinlung chu a so but but mai a, Remtei hi ka ngaizawng hauh lo, mahse, Khatiang hnam dang tlangval satliah, sipai lubuk satliah mai maiin duh tawkin hmangaihna a chenpui a ni tih ka beng hriat ngeiin an sawi a maw? Thawh lawka Das-a chu va um a, va reh nawk nawk tak ka nap a, mahse Remtei duhthlanna a tel ve miau avangin ka haw ngawt thei bik em ni? Phaitual hnimah chuan ka mu zang thal ar ar a. Ka rilruna lutuk chu puak thei se chuan a puak darh vek ang. Kan rawngbawlpui branch hmel lo ti mawi thintu Kohhran Zaipawla a soprano part zinga tel thei kan hawlh lawr ber mai chu hnam dang tlangvalin a chet sualpui a maw? Ka room ah ka lut a, ka roommate Assamese tlangval lo mu hnar suk suk te chu bengchheng riau hian ka hre thar a, vawm thawh zat tak ka nap a. Remtei chu Mizo Welfare Worship Service ah pawh a rawn tel zel a, a hma ang khan ka lawm tawh teh chiam lo a, min biak pawhin a rul tawk chauhin ka chhang thin. Rei deuh hnuah chuan min be ngam ta bik lo a, tluang takin kan zir zo thei a, Mizorama ka haw hlen thei tur chu Ka hlim veng veng a, a hma kha chuan haw ve bawk thin mah ila, kal leh tur kan ni tih kan hriat avangin rilru kap runin kan haw fo thin a. Tunah chuan rilru eng thawl em emin ka pianna ram ngeiah eng thawl takin ka haw thei ta chu a ni a. Master degree graduate han nih meuh chuan Rilru hi a chapo awl khawp a lo ni a, mahse chapona laka min veng turin Pathian hnenah ka tawngtai tam hle thin. Kohhrana theihtawp chhuah a rawn ka bawl leh hnu chuan rei lo teah OB-ah ka lut leh thuai mai a, Assistant Leader-ah ka awm ve ta thung a. Kum thar OB meeting kan nei a, Branch Committee member tur kan select a, Committee member hi mi 20 kan ni thin a, OB leh Kohhran represent nen 27 kan ni thin tlangpui a. Mi 19 kan thlang chhuak tawh a. Kan Assistant Secretary chuan Remtei chu a rawn rawt a, rang takin ka lo object nghal vat a, mak tiin an hawi phawk hau hlawm a, khulaia a khawsak danah Branch Committee member tlak a ni lo ka ti a, a pawi thui ta. An hrethiam hlawm hle a ni ang, zawhna pawh min zawt lo chuan ka duh lohna chu min remtihpui dial hlawm a. Remtei chu a chanchin a mawi lo zawngin a thang chiam mai a, vai nen in an luah dun a, nupa ang chiahin an khawsa, nau a pai a, A ti tla, ti ang reng tawngkam na em em te chuan Remtei chu kan den rawn ta a. Kohhran inkhawmah a hmel a lang ngai tawh lo a, KTP ah pawh a rawn lang ngai tawh hek lo. A inthiam lo leh a zak a nih kan ring a, kan uk sak duh miah lo a, vawikhat chu biakinah kan hnatlang a. Chutih lai chuan Remtei chu lehkhabu keng hian biakin paltlangin a rawn kal a. Hmeichhe ho rual khat hian pangpar hmuna hnim te chu an thlo fai a, a bulah chuan ka awm a, pangpar hungna tur phel sep ka siam mawlh mawlh a, Remtei lo kal chu ka hmu reng a, ka biak chak vak lem loh avangin ka thil tih lai mawlh mawlh chu ka tihsan a. Hmeichhe ho bul a rawn thlen chuan thu hnu dawn lo ve tak leh tawng puat puat mai, huih phai tih dawna ni chiah si lo hian a hriat tawk tur hian kei chu KTP a inhman viau a, Shillong vela vai tlangval kawp ching ho hi eng atan mah ka ngai lo, a rawn ti fuk a, A pawi zo tawh. Mit meia va khap ka tum a, Remtei zak lutuk tlan chawn chawn chu ka va hmu a. Hmeichhe ho chuan chu nu chu an lo hau laih laih a, khawlaiah pawh a chhuak ngai ta lo. Zankhat ka mu tur chu massage a lo thleng a, Remtei massage a lo ni a. U Sangte, ka khawsak dan i sawi chhuak hi pawi ka ti reng reng lo a, i lehkha tur ka steel almera ah ka dah a. I lo en dawn nia aw tih te hi a lo ni a. Mak ka ti viau a, reply tawh lem lo chuan internet ka khawih a, zan rei fe hnuah chuan ka muhil tawk a. Zing a lo ni a, ka nau nula tleirawl hian min rawn au lauh lauh a, chiang lo ruai chuan ka tho a, ka room kawngkhar chu ka va hawn sak a. Au mam, U Remtei a in awk hlum, a ti a. Mak ka ti lutuk chu tawng nachang pawh ka hre lo, ka ka hau mai a. Nula fel leh hmeltha a ni bawk a, vuinah chuan mi an tam hle mai a, uitu leh suntu a ngah tak zet a ni. Tlaiah chuan ka lehkha tur chu a thiannu hian min pe a. U Sangte, hmangaihna vangin Pathian hnen atangin ka vak bo a, ka duhdan a ni bik lo asin. Engtin nge kha vai tlangval kha ka hmangaih theih le? Ka hmangaihna thup tumin ka inveng chang chang a, mahse ka inveng seng ngang lo a ni. Vawi tam tak Pathian hnenah amah ka hmangaihna la bo turin ka tawngtai thin asin. Mahse, chhahna reng ka hmu thei si lo. Ka mualpho ta a, inzing a rawn tel leh a, Ka mipa hmangaih ber theihnghilh tuma ṭan lak pawh ka tum a, mahse ka rawn tel ngam si lo tih hi a lo ni a. Rorelna hma ka din hunah Remtei chungchangah Pathianin min chhuahchhal ta se, enge ka sawi ve ang le? A tawp ta.